Hei saisel khua chu kan lo thleng der mai a hei hi solar kha kan kal dawn maw ka tia solar kan kal dawn ka ti chho char char a mahse hei saisel khua chu nia umm Lakhipur piah lawkah khan a awm a hei Mizo khua an tia chuan hei ih a colony te te in an awm ve leh a khi khi lampang te khi kan kal tur a ngai la khi lampang te khi chuan hei aw a Mizo style ve khawp mai hei lampang chu hei hei inhlui vel te mawni. Chuan hei an biakin a nia biakin sak lai a inkhawm tawh emaw aw en chin ang hei chuan dawtah cross te kan bil kan bel thei ang ni 224 e ni kum an lo hawn ni hi hei umm chhiar thei maw an lo pause mai ru a chhiar zo peih lo chuan an biakin chhung an en ang e an la christmas a nih khi khi umm khi tak hi an ceiling te pawh an nei tha hle mai hei an ceiling siam dan khi. Ok false ceiling pvc an hmang ve vek a ni hi fan an dah hnem hle mai a a lum a niang hei naupang chu hei inhnuai fan pakhat pahnih pathum pali eee pariat pakua sawm sawm light khi aw nia a thlak a awlsam deuh tih light khi khi surface an hmang a keini electrician chu kan bel chiang thei khawp mai tih hi an lo chik a ni bulb an hmang daih hei bulb lian chi mahse eng tha zawk ang ha. A hau tak lo zawk a niang a tlawm deuh bawk ang a a tlawm si eng si in duh a nih kha budget deuh in a hnua khawih leh a repairing te pawh hau tak lo an ti deuh nia chuan khi lampang te kal kan tum ang a hei cross hi en ve leh lawk ang cross hi a Nazareth Isua Isun hmangaihin a ko che. Tawng hi a awn deuh a ni. An mahni tan chuan kan tawng hi a awn bawk ang a, umm tawng awn leh awn a in lo ni. Chuan hei changtute pahnih an nia umm aw chu tam thei ang ber video la kan tum ang chuan hu tak hun awm a a lian tawh mau hi Pu Zoramthanga mau a ti ringawt lo a ni heng field nia hei hei an bike tah hian an dah a helamah hian buangah te kha an awm a guru buang hei guru nia hei guru ni guru hei chu eh pawilo dah theih chuan keng a ken theih chu keng tho la pawi hlei nen khi lampang an kal dawn lo mi. Fang ve la. Aw. In awmna vel en ila mai la. Kawng khe lamah a awm a. Khaw chhung lampang deuh mi. Eh. En en thuak thuak ila pawi hlei nen. In in sawmthum vel maw. An zawh leh lawk ang a. U in 30 vel maw? Eh. Kohhran pahnih. Presbyterian leh FCI. Eh eh. Hmm. Tiang vel chu nen tawng kan hrep pha vek tho Mizo tawng an hmang vek tho a tawng a sawi leh kher pawh a ngai lo. Hmm. Hei lampang hi hei in a awm a. Hei private in ni maw? Private. Upa pa aw eh upa in eh eh upa in nia khi lai khe chuan helamah khaw chhung awm deuh kalila buang guru buang guru ania guru alo kan kal chin ang an ui hi hei tlai nuam khawp mai hei hei tlai hi hei an ui hi min ei chak khawp mai la bawk ngar ngar mai a chu a run mawi zai daih mai he lamah chuan an la Christmas a ni hi hei tlai colony chu nawm hmel tawp hei hmm an hetlai rah chu nawm hmel asin tlai te an colony siam dan a umm lalrun mawi an la zai tir na la ih N E C I elo a ti tawh ding khan U F C I aw E F C I ah U P C ang deuh kan U P C U P C kan tih ang deuh kha a ni mai a hmm khua vel chu nuam reuh khawp mai hei hei tlai te kuva kung vek hei a hman hman in min lo bo ni ringawt hei tlai te pawh lo bo a hmm hma hriat loh an lo hmu zel a ni hei an insak dan te khi nuam a nawm hmel asin a hei bang di a lang thei lo evangelical free hmm. Khi lai khian biakin nia an zai emaw kan tia hla an lo play ni. Ah lalrun mawi awm na ang tak hian. Ah lalrun mawi zai kher ni na. Te van play ka ti na ni chu. UPC ang mawi lo thung e. Evangelical Peter hi a pai nom ber kim lo. Ah chu an play ka ti na ni chu. Mizoram a UPC ang hi te. Ah ah. Hei tlai hi an veng vel chu ni hian naupang te an awm a an colony a nuam ang reng khawp mai hei hei saisel chu ni aw ka lo phei ang hei ah dap an lo pho bawk a hei hei chu min bauh ve lo ni hi bauh peih lo niang a hetlai thlan lung thlan lung hlui ni maw hei a chhiar theih se tha tur nia. Hei cross ah lang tawh lo engmah hei an hman laia saisel khaw khaw hlui thlan lung hlui vel a ni umm hei la chhiar theih se chu chhiar mai mai la tha tur a ni ziak fiah tha leh se hei zingna H R hriat zingna tih vel a ni dart beng hlun a hei nge a date a inziak a mahse fiah lo lutuk hei heng thlan lung hlui te ania saw lam sawn colony umm in sawmthum vel an tia a nuam a khawthleng vel chu nuam khawp mai hei a rem ka tih kha an play ka tih kha so biakin dar ri chiah. An bang dawn chiah aniang e tan dawn zawk aniang a va buai tlak a an bang dawn chiah aniang te ka lo ti vel tlai te hei a nawm hmel tuk ha a tlai pawh hi thlan lung a awm a an kal zel ang lak kim vek an duh si a a kal leh mai mai kha peih awm bawk si lo chuan lak theih theih an lang a naupang kual ang. Hei chu thar lam deuh hlek kha helai chu. Sangkhat zakua sawm. Hei centenary ni maw? Gospel centenary hmar hmar hnam. Aw hmar hnam hmar an tam a ni. Hmm a khem tawh. Khilai pawh khian a awm. A la tawh lo mai. Hmm. Aw khi khi hlui tawh hmel deuh tawh rawh. Hei hi hall a ni maw buang guru. Hall tawh rawh hei. School ni kha school. Eh school. Eh school a hrat eh a tha ve school chu school chu saw hei private mi buang pawh kal ngai lo anga anih chuan buang pawh an hre lo fang hrim hrim hei tlai te pawh ila awm vek lo an haw lamah thlan lung chu an kal dawn nia hei in hmuh leh kan hmuh ang hi a thar vek a ni advance ve na em em chu maw naupang te bai bai energy meter te hi an prepaid vek tawh an in hi hei an mizo in khawp mai an energy meter hi prepaid prepaid hetlai hi nge size country ni kha e hei hei nge school hlui mi biak in hlui nge maw mizo tawng thiam vek tawh hei lam lam pawh in a lo awm vek a hei pu hi kan bia lawk ang hei pu hi hei biakin hlui mi eh hei eng eng kohhran presbyterian biakin eh dar sawm an tan eh tan dar ri chiah ni maw hei inkhawm dawn ni hei mizo tawng an thiam vek tawh tah chuan hei biakin hlui ania se engmah a inziak lo ni hi a kum vel te in tar se tha tur a ni kin an thiat dawn nge a ni tih vel khi khi private in ni leh a nula la inchei khi tu ber a khi inkhawm tur helai hian in awm leh a an in awm dan hi colony vel chu nuam deuh khawp mai chuan hutah thlanah ah tlan lung kan en leng a haw pai bak chu hei bridge bridge kan thleng a saw ahh hei an mahni lui solar college eh eh nizanah nizanah college hi kan kal a hei la lawm. Helai dum sawi nge lung kha maw eh hmm he lampang hi lui a nia maw pubg hian he lampang hi. phu zawl vek a ni hei farm farm is it yes zau khawp mai hei thlai vaimim te ni maw hei vaimim ni hi hmm eng vel hi a ni e hei ha tea garden yeah ah thingpui huan ah kan kal dawn a ni yeah ah let's go hei airport road a nia aw airport road hmm thingpui fe huan ah kan kal dawn a ni vawiin hi sunday a nia ah sawrkar an chawl a mahse private private a inhawng a foot speed breaker hi ngah an ngah khawp mai a speed breaker hi awm deuh chen mai a ni khaw chhungah chuan yeah college hei ka hnung ami hian min hrilhfiah pah zel a aw hetlai te hi nawm hmel a ni aw a hmun nuam khawp mai tea garden aw hei tlai hi thingpui fe huan chu a ni a zau khawp mai. Ah, ding ang aw. I'm going to stand okay. Ah. Ah, so. A phei cham phei put mai. He lam a pawi. He lam chu te deuh a. He lam pang i zau. Ah, everywhere tea. Chai. Chai is it? All of the chai. Like 35 to 40 kilometer. Ah, 35 to 40 kilometer kha thingpui fe huan vek a ni tlai vel. Ha. A nuam khawm hei a he lampang te hi hei huan vek a ni. Thingpui hlir a ni. Ha? Over bridge. Ah, okay. Over bridge a awm a ti he lamah hian. Hmm. He lam pawh hi nuam khawp mai hei zau tak a ni. Min tlai khan an chau ang reng tawh a thla ka la tha peih vak lo a hetlai te chu kawng an siam a ni. Ah what is this we got to go there hmm he lampang pawh hi a la ni vek a kan va en chhin ang hei road roller in a nawr a kawng ti hma mi nu in a nawr mam vel a ni ah a tlan luh thei vek a ni kan bike ang te chuan a ngam lutuk a this is a good place for our bike okay our bike likes likes to go here off road bike ah a khu va hei ih pakhat ah chuan min lo hrethiam hul a hei kan sap tawng thiam ang ang ka inbia amah hi mizo tawng a thiam bawk si lo kei lah in hindi ka thiam bawk si lo hian ka inbe tawp mai a ni an duh duh dan in hmm helai kan ding ang. Hu tak hu phai vek a ni a bawng bawng an awm zeuh zeuh a ni hemi chu farm farm vel a ni he lampang hi thingpui fe huan phei vek a ni hei. En ve pah zel mai ang hei hmm buanga hi a tawng hi nuih za thlak thei a ni hei a ni zan a pek ah chuan eng eng emaw ni sawi kha ka lo record lo a a mizo tawng hman dan hi mak thei sia hmm hei a awm phei saw lai chu nawm hmel lutuk saw saw lai phei vel saw thingkung awm zeuh zeuh bawk sia ah a hmun saw romantic deuh reuh a ni hetlai chu engtur nge mawni lai nasa hmm tin leh hi an dah chat chat ang a hei four lane tur kha ania hei tuna kan awmna hi la la bawk ania chuan hei lane dang hemi hei hetlai lane chhun vun hi hemi level hian te an awm phei vek dawn sawtah sawn tah sawn awm phei dawn nakinah. Kum a liam anga tihian an la siam dawn ni four lane thingpui fe huan kar velah an tlan ni tunah hian chaw hian ei har thei khawp a tunah hian dar sawm leh chanve pel hret a chaw an ei lo zih breakfast kan ei phawt a chuan kin deuh ah chaw an ei ang a chawi kham ah ehh kan la leng leh dawn ni thla kan la kual leh ang. Ka mic dan a inhnai lutuk a chuan thil pakhat chu ka video lak hi eh insiam rem hret hret ka ngai a Ah, they playing cricket. A college is it? They are college. Hmm, cut. Ah, ka inbiak hian ka inbe ka inbiak chang leh min hrih ka tawng a hriat chang leh ka tawng a hre lo a tih vel chu nia. Hmm. Where? Ah, Muslim friend. Chuan ka sawi tur chu ka ka tawng hi ah video ka lak hian hei ka la vir ka la kual pup pup zel a hei hi lak kual lo deuh hlek a tum a hei thla ka lak hian ka lo hawi kual vak vak zel a hei hei a vir kual vak vak hian ka en let thin hian a vir kual hian en a hreawm thin a chu chu tih vir kual vak loh ka duh a ha Bagan road aw. Hei Bagan road kan tih tih chuan helai vel hi umm an bazar pui ve deuh aw Silchar road is it aw we got to go to Silchar road now umm hei Silchar road under auto rickshaw chu sial ve new new one new version a ni hi hei auto rickshaw new version where wine shop ah hei wine shop nizan a kan kalna kha a ni hei. Nizan ah wine shop ah khan kan kal a ah last night we go to the wine shop okay ah bawng a tam khawp mai wine shop ah kan kal a nizan ah a hmuhnawm a lunglen thlak kan eh Mizoram lamah eh wine shop awm lai kha a ngaihawm pakhat ah chuan a rawn hawn chuah chuah nge nge kan tih dawn ni hmm an leng kual vel a ni tain. Wine shop is it? Ah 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 aw a piah deuhah khan a puk deuh hlekin kawng an lo deuh hlek a awm a wine shop dang hmm. Hmm a rei a ti hmm tunah hian solar solar eh lan theihna kan kal dawn a hei ih chawikham lamah a hmunah kha chu kan lut dawn chauh a solar ka tih ve reng hi hei pakhatah chuan map atang kha ka en a private private ta ania pakhatah chuan hei an khaw an khaw bul velah hian hei thil lian tham ve eng nge a tlawh tham a fan tham ve deuh a chuvang chuan a bakah chu thil han fan vak tur hi a awm loh avang hian a fan tham ve deuh vang hian kal ang u kan tia. Hei ih tih tur em em a awm lo a buangah hian an thianpa hian an inkawtah khan hnah kha nei a ngah khawp a khami kha tih tur awm chun chun ni deuh mai a kan tih pui peih chiah bawk silo hemi eh vaw zin zuk zin ve vang vang a lei zuk laih tur tur chu kan peih chiah bawk silo chuvang chuan kan leng kan lenpui dawn ni vawiin chu hna thulh mai erawh kan tia chuan sawikham ah a hmunpui a hmun chhungah kan zu lut ang a tunah chuan. A lan theihna nge tlang atanga lan theihna velah kal kan tum deuh a ni hmun pakhatah chuan hei buanga pawh hian a tawng dan hi hei mizo tawnga hman dan hi hriatthiam hi a har a hei a a tawng hi a la pai deuh tho bawk sia eng nge aw ya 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 hei ka hnungah hian min lo be ve zel bawk sia umm buanga te in hi a sawl ka ta awm a tia tah khan umm chuan a tawng hi pai deuh bawk a chuvang chuan ih hei an mizo tawng hman dan hi ka inbe thei a ni mai pakhat ah chuan chuvang chuan hei a tawng thluk te danglam bawk nen chuvang chuan a sawi tum ang hi man chat hi har ve deuh thin a chung velah chu nia pakhat ah chuan maw umm kan kal zel ang a enge kan thlir zel ang kan thlir zel ang hei ni min tlai a kan kal thlak na kha ania hei shortcut ni hi shortcut an tia hei ni min tlai kan tlan thlak na kan thleng leh a hei kan haw dawn an ti leh tawh nge mawni ka chiang bik lo hawn tum leh nge ni. Umm kan kal leh tur an ti leh bawk sia nimin tlai khan tah hian R C C bridge a nia umm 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 Nakolen a tih eng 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 khua nge maw tih kha leh chin khan saw lai sawn a awm bawk a tia saisel ang chi deuh kha chawi khamah kal kan tum dawn nia tih a ni ahh kan thianpa hian chuan tunah hian kan kalna tura chang leh plan an thlak zung zung a hei ka hrethiam bik lo umm kan. Kan en kan kal mawp mawp ang. Aw. Law college a awm a tih ni. Hmm. Yeah. Hmm. Yeah. Almost finished. Ah, work in progress. Law college. Tahan sa mek ani law college. Ah. Thil hi min hrilh chip chir khawp mai a. Ha? Ha? Stadium. Ah, cricket is it? Stadium awm a. Ah, football. Football or what? Everything. Ah. Takin stadium a awm leh chu. Hmm. Ah. Min hrilh chip chir khawp mai a hei. Kal pah hian hawi zel hi ngai bawk sia ka hawi ka hawi ka hawi vir pup pup chuan eh hmuh hmuh nuam lo thin a chuan aw muslim muslim an tam a tih ni chu umm anmahni hi hindu nia ah muslim an tam a ti hetlai kalvat an lo siam kha a ni leh a umm kel kel leh bawng hi an tam khawp a heta pawh hi kel bakri bakri aw umm kan thlir zel ang a kalna tur kan kal dawn nge kan haw dawn ka hre chiang lo a kan haw dawn leh ah in velah kan vlog ang a kan haw dawn lo leh umm khi lamah kan vlog ang a rawn ti lang zeuh zeuh ang hei chu nimin tlaiah kan hmu tawh tho kan ti tawh khan saw lampang saw buanga te in lam kha ania helamah hian solar a view kalna lampang tur ania umm aw full view full view ah kan kal dawn a ni a lan a lan a lan tam theihna berah umm aw on hill aw tlangah tlangah kan chho anga solar lan tam theihna ah kan kal phawt dawn a ni chuan chawihkham ah chu china kan sawi ang khan umm muslim khua ania tih chuan eh zawngṭah kha anmahni pawn zawng meitei tawng pawn zawngṭah an lo ti a keimahni pawn mizo tawng pawn zawngṭah an lo ti ve tho a nia umm zawngṭah zawngṭah a tia chuan view ah hei tlai te chuan lo lai nasa tih hi hei ram hian ngah khawp mai a nah hian ram tha deuh deuh hei phai ram te tlang ram te nau te nen an ngah khawp mai hei ram a tha thei hei a hmun hi rem thei a ni dik tak chuan Mizoram te chu tlang ram a nia hmun hi kan nei tha lo a an ni hian hei phai ram a nih ang hian a phai vek bik kher lo a phai ai a zawl vek bik kher lo a thenah tlang tehna a awm zel a tih hian Mizoram ai hian a nuam zawk em aw tihna rilru te ka nei thin chang chuan a hmun a rem avang hian maw hei thil han tih hi a rem vel aw a rem tlangpui a ni dik tak chuan umm off road dawn a kal thei reng kal thei vek umm a har lo tuk off road ni kha off road huh kal thei vek kal thei vek no problem off road no problem our bike is off road machine okay off road machine hmm kan tlan kan tlan theihna ber ania tih hi chu ah kan buai lo tih ngai chuan maw chuvang chuan kan tlan zel ang hei tlangah kan lawn ang a tia hmm go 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 off road off road ha too much hill How, how did you used to go? By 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 foot is it? Ah. Maw? An chho chi ang chu tlangah a view a view ah an en ila buang a hla em? Ah. An chhoh zeuh kha ni mai lo mi pawng laiah. Tah hian an tlan lawn ngam lo ni hi bike chuan tlan lawn theih tho. Hei solar chu nia engtin a hmunah an kal dawn tia chawi kham velah hei a chhuk thlak theih e fencing awm vek emaw chuan hei fencing in an hung vek a khutah khawn KM khat leh tan ve khu khutah khawn fencing in a hung a. a luh mai mai thei lo a khuku chuan hei hi ih a solar solar hi helam tanga helai helai hmuh atanga helam pang tawp thleng hian kem khat leh chanve vel. ah a eng nge a awm phei vek a nih chu hei kan awmna atang hian a lang kim lo zawk a chuan aw a ri chuah chuah mai a ni sat that chuan solar energy current a pe chhuak chat chat a ni security tower te a awm a kap hlum mai ang che. Tlai chu off road off road trail road ni tlan chak awm khawp mai off road na tur an nei tha khawp mai an zu an zu trail ride mai mai dawn mawni aw kha ti zawng kha ni buangah hian ho a tih hmel sia maw thiraw buang guru a ho i ti em. Guru a ti hei buang guru a buang a ral te a ni emaw hi buang a ral te an ti buang a ral te a naute ho in buang a ral te an lo ti hei tha khawp mai an let leh anga chaw kan ei tawh ang umm ka tlan phei ching khan kuva dawr kan zawng a hei kuva kuva lei kan tum ni. Kuva an zawng dawn kuva kan lei ang sawmi parlour te a awm a hei saw lai lawkah hian wine shop a awm a moon medicos hei nimbu nge maw e hei fanghma ni hi te ve hei fanghma ni hi hei nge fanghma maw eng nge maw ni sawi ni engzat man nge tia. Zanga sawmthum a ti eh panga sawmthum a ti cheng panga piece nga cheng sawmthum chu hei pan a awm ta hi hei hi kan zawng a kuva kuva hi vang ve deuh a an local ah hian kuva dawr a vang a ni sunday te a ni bawk sia. Pawisa la keng lo zui. Hei ih kan thleng chiah a buanga te in bul kha chuan hei kan bike parking na piah sawn lui kamah sawn sawn mithi an nei a sawn mithi an hal a ni tah sawn mithi a inpui liam a ni sawn min lo kawh hmu a hei englo khan tichuan a invui dan chuan tikhian a inhal tawp mai a ni tikhian lui kamah chuan a vap kha lui an lui kamah an hal a chuan a vap kha an dah tha tih vel in ka hria eng nge chu ni. Mihring an hal. Chu ni e. Tunan Sunday tlai ni leh tawh hei. Varak lei tur an zawng dawn ni. Varak kan talh dawn kan tlai chu. Hei lei hi su thei. A den khawp mai. A su dul dul mai. Mau a siam chawp a nia hei. Lui kan nan an hmang thin. Hengah hian. Varak varak an ti. A se dul dul mai hlauhawm reuh tuk. Hei ni tla tawh tla rual rual khu khu lai khuan ka inbual a umm meizial lo lang ah pawh la khu lai khuan chhunah ka inbual a tah khuan thla ka la lo a khi tlai chakah khan kha ih video an tih lan tawh khan mi mi an lo inhal a mithi an hal a chuan thlangah ka inbual a ko mi hal mi mi vapin ka inbual a ni. Lei ah kal char char ang a su thei a ni lei su thei varak lei tur an zawng a zawh chhuak ve mai lo hei a nuam thin a den deuh che dul dul tui tam lai chuan hlauhawm ang tui kha a tlem deuh a zia deuh a ni thosin tam. Aw chu pa chu chu khi lamah khian a zai ruai ruai reng pa chu zai chawl lo a ni chu a hming thar kan nei a zai chawl lo a zanah pawh a zai tho kan mut kan mut hnu thleng in a zai mawle a ngei nauh au vak vak a chang leh hlawn ei ngem leh te ka ti vel a. Hei nge ra hei nge burei a lo chin ang sang ve maw. Saw saw ar a insual saw hei chin te thil lo kha hei hei nge ni hei burai te aniang ei chhin ang ei thei tih a tui lo vei chuan ei chhin ang e. Hei ni tak tak a ni hi a phak lutuk tui lo pawh lo a phak hei paih deuh hei ang veng lam nge ka hre lo mepa en zel ah chuan lui ral leh lamah an kal a tih zeuh ka hria ka zel ang varak kan ti lang leng kinah hei ni tla dawn mawi lutuk hei varak varak leh ar tur ah kan kal a chuan hetan varak kan varak leh kan tum a hetan ar te an awm a ar hi thil an zuar tawp a hetah pawh broiler a awm a chuan zo ar pawh a awm a haw heta hi varak a awm a hei tui cheng lo chi khawmual a kal chi ania hetlai hian tui cheng chi ang kha a awm a an zuar vek a ni hei saw saw ding uar em mai chuan hei aw hei vai ar ni lo a. Vairam a awm mahse Zo ar tho a nia. Vairam a awm a mahse Zo ar ni. Lama kan sawi dan ah chuan maw. Anmahni an vai ar an ti lo. Zo ar tho an ti. Zo ar. Anmahni Zo ar an ti vek. Ngai ta pawh Zo ar. A muhil ni hi. Zo ar vek a ni. Saw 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 lei kan tum a ni. Aw mi te pahnih saw a lo pahnih ni lo pakhat pahnih pathum tuemaw ber saw chu zanin an thi dawn hmm tuemaw ber tuemaw ber saw chu zanin an thi ang hei ka chak em ka ni teh chhin nge ke saw pakhat saw pathum saw hmm tunah hian dar li a pel dar ruk dar ruk bawr vel nia dar nga leh chan ve tih vel ni dar zat ka en mai lo a hei horn a hmet leh chua chu tawh tunah hian wine shop lam an pan mek ni hei tui ka lei a ka hindi thiam zawng zawng hi ka va lei a tui vawt lei thei hram ni hmm vai pakhat te milo bia thiam leh chuang mi lo. Bo a in a in bia lo chauh ni a pani thanda tia pe ve mai chuan vaipa khan min rawn bia hindi malum nai tia zo leh daih ha an horn leh chu a chuan zing khan traffic a zam leh a umm wine shop an pan mek hei eng dawr hi tam mai ah an dawr hi thil an khai chhuak nasa thei khawp mai hei vai chuan. A inkhar dawn a buaithlak thei ngawt ang seng tur tam thei siam a hei khai dul mai ni Raju dan sang e eh ka risk dik a ni chu ngai leh chan ve vel ni ang ka ti hmm eh dawr hi chei rope light in lo chei ni hi pawl chuai mai hei tiang velah chuan englo hi tui hi samosa samosa tui duh a siam thiam a to lo bawk a hei hawker sawn hi tih hi tam khawp mai eitur street food hei gas line nen gas nen kang tawp alu chawp te bungbel dawr a tam bawk a ni. Tlai mai hian awm bawk a tia hawi sawk ta ai ngah thu len ho e varak kan la zawng maw hawi sawp ah an kal dawn bawk a ti hmm varak tlai dar dar li vel tang varak an zawng tawh a ni varak an zawng a pakhat in nei a tia pakhat in nei lo tia pakhat in awm a tia awm lo tih leh a buai luai luai mai a ni. Chuanin tunah hianin varak kan la zawng a ni bazar an kal dawn ni hei i chan nan ni ringawt ho lang chan chan mai rawh a lo ti vel la aw lo ti vel la i chan nan ni mai i tukhum ringawt hi chuan en peih lo ang an la kual deuh nge he lamah chawhmeh zuar an awm a hei. Bawkbawn te an nei lian khawp mai. He lamah a awm bawk a, a lu hlir lu hlir lu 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 chawhmeh chawhmeh umm Mizoram ang chuan au vak vak lo deuh ni Mizoram ang chuan sel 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 tih ang hei phar dul mai hei a pawh hi butter fruit a va ang ve chu bawkbawn sei deuh deuh a awm bawk a balhla teh chi hetlai balhla teh chi a awm aw balhla teh ehe bazar ah bike lo tlan hei balhla hi teh sin balhla te reuh te te an nei chawhmeh bazar ni chawhmeh bazar chawhmeh hi tlawm thei a ni aw. Hey Raju pan dah chu awm saw ku piece hnih piece hnih lei la kan kuvar ah kha hetlai hi aw sangha sangha len ni sangha an duh lutuk vai ho in saw an bawr luih luih mai sangha in duh vai ho hian keini in varak kan zawng ve thung a lehlamah sangha an bawr luih luih a hei in hei arsa hi a vun an ei ngai lo ni chu a vun hi an lip vek leh hei hian a vun lip sa in ten an dah thin a ni varak awm lo hei zoar ni hei chuan hei broiler saw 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 sangha lei tur a intlar rul mai. Hei varak kan zawng char char sangha len a ni he lampang hi ka kuh vara chu kan ei daih nge hei kan thel a pan hnah kan zawng a sangha len sangha vek sangha vek sangha sangha chungu sangha sangha chungu. Sangha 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 engmah hmu lo engmah hmu lo kal leh phawt ang an thleng ta a workshop kan thleng ta a hei hetlai McDowell's an nei dawn a ni workshop vlog kan nei ang huh. La thei vek lo mi bur te bur te lei dawn bur te chi kha hei zam nge kitna kitna hai wo kitna hai quarter quarter mein जनी शर्मा 110 वाला कौन सा है ब्लू वाला क्या ox दिखाओ एक बार है है एक बार डालो after dark blue hei za leh chuan chuan hei chuan royal challenge kha in a var hei en price kha lo dah teuh se thlang ang a bi a a hrang kha la duh thin a chuan chuan in zahnih sawmnga za sawm za sawm tih vel te zahnih sawmnga te za sawm vel te rawh vlog tel lo mai 150 140 Black black dog kitna hai black dog black wala 440 440 hei la hei la mera ni chi tha a a hrang hrang kha tih la en chin ila chuan thlang dawn lo um tah hian varak kan zawng hmu zo lo a varak lei tur kan zawng hmu zo lo a hetan mix kan lei daih dawn um workshop atang kha kan phei a bengchheng khawp mai horn chu a chuan hei vaipa mix kan lei dawn a ni hei mix hnem thei khawp mai. a hlawk a nia hei a in ka intlar vel a ni thil phei ah chuan chuan khu a tih dah khu tah huan battery battery dah a khu scooty battery dah a chuan hei D_C bulb a hmang ai ten hmm hian current pawh ngailo D_C bulb battery bulb in khuan battery khu charge leh mai zel a ni tha khawp mai khu zan a inhawng ah tian mix mix char char chuan an haw tawng a varak kan hmu zo lo a arsa vel kan leng umm hei lai hi ehh palai pul palai pul nia palai pul khi lang hian joypur joypur nia lobawk lehlam pang vei lam. Kan awmna hi palai pool a ni paila pool map ah khan palai palia pool a intia. Taila pawl ni. Hei rickshaw an chuan dawn. Hei electric electric a ni em hei? TVS. Crossing. Rickshaw chuang. Ah electric scooter is it? A zawh sin teh bike a ni maw? Eh a ri vut vut lo tawh a ni tawh a ni lo maw ka tia eh ni aw an ri nasa lawm lutuk a engine a ri maw ka tia ah an veng kha crossing a ti mai ka hria bawk a rail railway crossing maw ah. Auto rickshaw auto rickshaw engmaw chhak kha enge hming buang ka lei kha a var kha ka hmuh tir a phone call hmang zel a varak buai buai a engmah a lak theih loh saw lamah eng a keimah hi kan lang Hei varak kan talh a hlawk leh lak ang hetai lu hei a lu hi tumah an ei ngai lo an ni pawn paih mek ngun tia hei varak ni hetah hian pua a chawhtawlh hi an nei tel tuk a tah hian a leng lo a. Kan tal lai kan tal a chemte bil lu a a thi zo lo a chemte khan hei arsa an kang mek a hei ar te ka ti varak zawk mawle varak kat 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 varak a hei masli vel hei kang tu te hei hei pawh hei buk te ah buk te ah an kang ni buk te ah phan an in phan a eng nen tel a mix nasa tawh khawp mai. Hei buang hei tengge tengge ania tengge hei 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 tengge ani maw guru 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 hei tengge ania kan mu tawh dawn a hei thosi lian te hi thar lo lei vek ni chu hei keimahni ta tur keimahni keimahni kan zin dawn vangin hei thosi lian thar lei a hei. Hei pawh thar lei lawm tawh keimahni khum tur Guru khan Guru khan tengge khan nangmah hi balu balu hawn ro ti mai a balu ngal tuk hawn ro ti. Alu an khua an khua si heta a haw dawnin alu alu kg nga lei haw lei haw thin Mizoram chu heta kan mu tep tawh a chuan an mu tawh ang hei a. Pui tawh khawp mai hei. Hei Vicky pawh hei a bialnu be leh tawh aniang hei. You talk to your girlfriend is it? Yeah. You, you say good night. You say good night is it? No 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 no. I don't want to. Yeah, girlfriend is it? Engi. Engi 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 is it? Good night, good night, good night.